Awle mi lo ngaithlatuten zavaiin chibai ka rawn buk leh cheu a, hei lo dam that ngei ka beisei a, dam tha lo te kan lo awm a nih chuan dam tha vek turin duhsakna sang ber ka rawn hlan leh hmasa che u a ni. Hmangaih Mapui story kan ngaihthlak chhunzawm dawn ni aw. Tichuan Mapuite nupa erawh chu kan khaw lam panin ka haw san ta a, a zanah te chuan ka lung a lengin Mapui damlo damdawiin khum damdawiin khuma a mu lai hmel te chu ka mitthla ah chuan a cham reng mai. Hetiang taka ngaihtuah leh tur si engati nge hmanah khan khatiang khan chhuan lam ka lo siam le? Mi pawhin hmangaihte nen chuan bahra khur laih pawh an lo tih thin laiin kerawh chuan kan dinhmun chhuan lamah hmangin Mapui, ka duh leh ka ngainat, ka hmeichhe duh em em chu tihian ka chan chuan a ti a ni ta si a tiin hmun hmunah te chuan ka mittui a parawl lo chauh mai. Tichuan a tuk a inneih champha phak a lo her chhuak a, a dik tak chuan a inneih champha phak an lawmna tur te chu man duh tlat ilang chuan ka hmang ve thei reng mai. Mahse ka rilru ngaihtuahna chutianga ka beisei loh lam zawnga Mapui lamah a kal din chhoh tak avang chuan an kianga awm loh kha tha zawka ka hriat avanga chhuan lam siam ta kha ka ni a. A dik tak chuan ka hna zawm tura phai lama ka chhukna tur te chu chutianga inbuatsaih a insiam teh chiam pawh ngai lo. Mahse an nupa a hlim taka a inneih champha phak lawm nia an awm vel tur kha hmuh hrehawm ti dawna ka inhriat avanga chhuan lam siam ka ni a. Tichuan nilengin eng eng emaw tiin in lamah chuan ka awm vel mai mai a. Tichuan tlai lamah chuan Zarmawia zawk chu kan va phone a, vawiin in neih cham phah. Lo thleng hlim taka inhman ngei ka beisei a, i kei lah ka lo buai ve lutuk a, ka kal thlakna tur lampang thil inbuaipuiin chhun lamah pawh ka rawn phone hman lo che nih kha kan ti ve leh thawr a. Zarmawia chuan, E, a ngai lo ve, ni e nangmah kha inbuaipui la, hlim takin tluang takin i kal ang a, tha takin hna zuk thawk la. Pathian hnenah tluang taka him taka i thawh zel theih nana kan lo tawngtai pui zel dawn che nia. Keini lam chu min rawn ngaihtuah duh reng reng suh. Hei Mapuii pawh a tha lutuk a nia, Zarmawi chuan a rawn ti a. Zarmawi nen chuan rei kan inbe lo. Tetei pawhin a status ah Mapuii te inneih thlalak chu rawn hmangin anniversary lawmpuina thu a rawn ziak kur ve dup mai. Tetei status zawk chu kan zuk rep lai a. Tetei chuan, Nang chu i hmangpui ve thei bik a, a nuam ngawt ang. Enge vawiin i hun hmanna lampang te, in hlim tlang em a nuam em? Tetei chuan a rawn ti vat a. Tetei bulah chuan ka hmanpui ve loh thu leh nimin lamah accident avanga ka va kal thu te, tlaiah ka haw leh nghal daih thu te kan lo sawi a. Tetei erawh chuan, Ka hrethiam lutuk che, lamah chuan nia. Han hmanpui pawh thil chak awm tak i tan chuan a ni dawn lo. Ka hrethiam lutuk che nia, Tetei chuan a rawn ti a. Tetei chu ka call a, Zarmawi nen engkim kan insawi pawh dak tak thu te Tetei bulah chuan ka hrilh a. Tetei chuan ehe, chutiang chu a van Zarmawia pawh a rilru van nuam lo duhawm ve chutiang a insawi pawh tak vek te chuan mak tih hmel deuh chuan a rawn ti a. Tete Zarmawia hi a rilru puitling khawp mai. Kei ai mah hian a rilru puitlingin ka hria a, a hrethiam hmel khawp mai. Keimah zawk hi ka inthlahrung a, a zahthlak ka ti a. Mahse, nia, engkim a, tunah chuan zep loin kan sawi tlang tawh ta sa sa a, a rilru te pawh a dam huai tawh zawk e. Chu mai piah lamah Zarmawia hnenah lo pawh, Mapuii hnenah pawh ka hmangaih thu te, ani pawhin min hmangaih thu te, engkim ani nen pawh kan sawi dawn vek asin. Ehe! Anih chuan chu chu Zarmawiin a hre vek tihna mi chu pawh chu ai hre lo e chu erawh chu Zarmawia pawna chhuah hlanin a nia. Tuan Zarmawi nena engkim kan insawi pawh pawh Mapuii chuan a hre chuang lo. Mahse nupa na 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 chu nakinah lo sawi dunin a an sawi chhuak ve ve te pawh a ni mai thei a, chu erawh chu ka hre tawh bik lo le ka ti a. Tetei chuan eng pawh ni sela nakinah hun lo kal zel turah an nupa karah buaina a chhuah phah lo turah ngai phawt mai ang. In lo insawi pawh vek ta sa sa bawk si a, a Pathian a tha zawk a, a remruatah te pawh ngai ila, a tunah kha chuan anih chuan i thawl huai tawh tawh anih chu Tetei chuan a ti a, nia tunah chuan ka thawl huai tawh mai, tichuan ngaih tha deuhin lungdam deuhin ka hna pawh ka join thei ang nui chung chuan kan ti a, Tetei pawh chu a nui ve a, engpawh ni se khula mai zuk thla chhuk thla vak vang ang a, a hnam dang emaw vai emaw Hnam dang hrim hrim te pawh ni rawh se, nupui tir te hian i rawn hawn hlauh ang e aw. Mahse mipa chu hnam dang pawh nei mah ula, hnam in hralh ve dawn chuang lo a. Ngawi te i rawn hawn theih chuan hnam dang rawn hawn thut teh a, a tha dawn riau mai. Bakah mipa hnam dang nupui nei hi an vang viau a nia, Tetei chuan. Min fiam zui mawlh mawlh a. Nia, min luh tute an lo awm fuh palh hlauh nih chuan ka rawn hawn lo ang tih pawh sawi theih miah lo kan ti ve a. Tete nen chuan eng eng emaw sawiin kan thian ho nunhlui te kan sawi a, kan ti tir zui luam a. Zan lamah erawh chuan ka inkhawm tih loh chu khawiah mah ka leng kawi lo va. Bakah a tuk maiah ka chhungte ka nu leh ka pa te ka kalsan tawh dawn si a, an kiangah hun man ve tha in ka hria a, tichuan zan lamah chuan min thlah turin ka ni te ho te, ka pu, ka nu unau te ho te, kan chhung te ho thenawm hnai thenkhat te ho nen an rawn leng khawm ve chiai a, min rawn thlah hlawm a, tichuan ka pa in kan vai a awm lai chuan thutawi te sawiin tawngtaina hun te an hmang a, tichuan Darkuali chanve velah kan inleng te pawh an ṭin fel zo ve leh ta. Tichuan zingah kan tho a, tukah kal tur chuan kan inbuatsaih ta. Dar zing dar rial leh chanve ah kan in atang chuan sumo in ka hna join tawh turin ka chhuak ve ta. Chutia hun rei tak chhung hna thawka kan kal bo vang vang tur chu ka lungte pawh a leng lawk sa khawp mai. Tichuan kan khua kan chhuahsan dawn, khawtawp kan thlen te chuan Nunhluiah thil tam tak a rawn lang a, Nunhlui ngaihtuahna a rawn lan rual erawh hian Mapuii chiang takin a lo lang ve ngei ngei thin bawk si. Mapuii hei ka kal dawn ta a, hlim takin Zarmawi nen khan lo innei ula, khang kan thuruk te kan sawi chhuah tak avang khan in nupa karah buaina engmah a thlen loh hram ka beisei a nia, Khawnun vengin malsawm cheu rawh se, tiin Mapuii pawh tawngkam Hmuiphun chuan tuma hriat phak loh turah chuan kan thlah ve sup sup a. Tichuan ka thluk ka chhuk thlak ka hna ka join atanga rei lutuk loah chuan Mapui leh Zarmawia te pawhin naute tluang taka an neih thu chanchin min rawn hrilh ve a, mipa an nei a ka lawmpui khawp mai. Tete nen pawh kan la inbe tawn reng a. Kawp lai nei lo, pawm lai na lei lo ve ta nana chu kan nunhlui kan thian ho chanchin te kan pahnih hian engmaw chang hian kan sawi tui leh kan sawi phul leh hlut thin a. Hun leh ni te an ral zel a, Mapui erawh chu chutianga naute an han neih atang chuan hrisel lohna in a tlak buak chho va, a chanchin lah chu Zarmawia'n min rawn hrilh ve zel bawk si nen chutianga naute a nei atanga hrisel lohna in an tlak buak chho te chu ral khat atang chuan kei lah in ka lo ngaihtuah ve em em ringawt mai. Mahse a tana tawngtai sak ngawt mai loh chu tih theih engmah ka nei bawk si lo. Tetei nen chuan engemaw changin an chanchin te kan han sawi dun ve leh thin a. Tetei chuan a pawi ngawt mai. Hma khan engkim lo inhrilh pawhin lo inhre pawh law law ni ulang chuan a nghah te pawh hi in nghak thei tur a ni a, kum upa chhia pawh kan la ni lo in la ni bik lo. A pawi thi a pawi ngawt mai tiin Tetei chuan chutianga Mapui leh Zarmawia te han innei ta te, an inneih tak hnuah engkim mai kan han sawi chhuak ta bawk si te chu min tuarpui thu engemaw chang hian a sawi chhuak ve leh thin a. Pathian zarah kan hna lampang pawh ka inbuatsaihna a tha bawk a, harsat harsa ti em em engmah ka nei hran lem lo va. Hun rei lo te chhungin kei pawh ka mark a tha khawp mai. Pathian malsawmna vek a ni. Tin Hindi lampang te tlemin ka lo thiam sa ka lo hre ve sa bawk si nen chungte pawh chuan kawng tam takah min tanpui bawk a. Ka tanrualpui te Hindi vai tawng kawi khat pawh thiam loh heu erawh chu engmaw chang hian an tal buai ve leh nak thin. He lamah chuan high school kan kal lai atang khan India kan ni a, Indian mi kan ni a, Hindi tawng tual leng a ni a, engemaw bo loh tawhna tur chen tal hi chu Hindi hi kan thiam ve a ngai, thiam ve a ngai tih hian kei pawhin high sikula kan zirlai te kha uluk takin ka zir thin mai piah lamah translation bu te ka lei a, bakah sipai tan tum ngar ngar ka lo ni bawk si nen sipaia ka tan chuan vai ho kiangah kan awm a ngai ngei dawn a, kan pu te hnam dang vai an ni dawn a, an tawng te kan hriat thiam loh chuan buaina leh harsatna eng emaw te pawh awm thei a ni tiin a hma daih a hma tang daih tawhin ka lo inbuatsaih lawk sa ve hrim hrim a. Chu pawh chu ka ti fuh viau mai. Sipai atanga a feel a han luh chilh tak tak takah chuan ral khat atanga kan lo ral hriat leh kan lo ral thlir ang ngawt a nih loh chang te, engkim mai chu a chang chuan thenkhat awm nem deuh leh tuar chhel vak lo tan phei chuan a inawm duh awm mange aw tih tur ang thil te pawh kan thawng kan chhung chho a, tin a chang chuan zanah te han duty a. Kawng sira den ngar ngar a ngaih chang te pawh a awm thin a, mahse khang kha sipai kan nih chuan kan tih tur vek a ni a, tin hetianga sipaia ka luh hma atang khan a hma daih atanga tum tawh ka nih avangin inbuatsaih in sipai nih phung leh chanchin engkim mai eng enga te pawh eng eng emaw te pawh ka theih ang angin. ka lo inchhiar ve a. Tin a kenah promotion hmuhna tura exam theih te a lo nih nih vaih chuan officer ni ngei ngei tura exam ka tum ve ran bawk. Nikhat chu thiante ho nen infiamin cricket kan khel a, kan hlim dar dar khawp mai. Tia cricket kan kel zo kan han bang. Ka phone kan en chu ka phone ah chuan miss call tum hnih lai a lo awm a, chutia tum hnih lai mai miss call a lo awm takah chuan ka miss call hmuh Tetei chu kan call back vat a, Tetei pawh chuan ka call chu a lo pick up vat mai. Tetei chuan ngatinge call i van la thei lo em em, in buai a mi a, tunang hun chu in aw thawn lai tak kha i ti thin si a, ka rawn call ve che a a lo ti a. Nia kan awl khawn lai tak a nih avangin Ah, cricket kan lo khel alawm mawle, eng a ni ta Tete? Kan ti a Tete chuan a eng lo alawm, Mapuii chanchin a rawn hrilh che ka tum a, tunlai chu Mapuii a chiang kuang vak lo deuh a, chiang kuang vak lo deuh tih lem ah a chiang kuan loh dan a nasa deuh hlek a, hei engtin nge kan tih ang, an pa tan pawh hriatthiam Har rum rum tur khawpin a chang leh an pa chungah a then a rem vak a, a chang leh an pa a hre lo va, a rilru a buai ni deuh ber mai tunlai chu awm dan hi ka hriatpui thiam chiah lo, chu chu a chanchin min rawn hrilh dan a nia an pa in Tetein a rawn ti chu ka nghilh dup thei mai. Ama tang tawhin nau a nei atangin a hrisel lo chho em em a, chutia hrisel loh chho satliah mai piah lamah hriatna hlauh ti tih deuh nge enge buaina ber lah chu kei pawhin ka va hre tawh bik bawk si lo. Ka ngaihtuahin ka khawngaih khawp mai. Zanriah kan ei lai te chuan Mapui ringawt mai chu ka rilru a awm a, ka theih ang tawkin kei pawn atan ka tawngtai sak a, dam tha leh thuai turin ka duhsak khawp mai. Anni pahnih hi chutianga an hrisel lo chho ta bawk si nen an nupa inkar hi Khatianga kan thuruk te kan lo inhre pawh tlang ta vek bawk si nen buaina an karah chhuak ta aniang a, chuvang ania Azar Mawia pawh hian engmah chanchin ka hnen lama rawn update duh duh tawh lohna chhan te chu ka ti rilru mai mai a, amah in min rawn phone in min rawn be bawk lo a, keipawh chuan han message emaw han biak emaw pawh Zarmawia pawh chu ka tum bik chuang lo, a chhan chu khang kan thuruk Lo ri chhuak lo irh chhuak ta te avanga an nupa inkarah buaina te lo awm te a nih ngat phei chuan ka tan an inthlahrun awm dawnin lo han biak ve chhian pawh thil tul leh pawimawh leh min hriattir tura duh a nei nih phawt chuan min hriattir em em ang ka ti ve a. Chutia Tetein Mapui chanchin min hrilh atanga kar khat a ral chuan chanchin lawmawm loh zet mai Tetei bawk chuan min rawn hrilh leh a. Mapui chu an pa Zarmawia chuan a dawh thei ta ngang lo a nia nge, anmahni in lamah in enkawl turin a haw thu Tetei chuan a rawn sawi a, a pawi ka tihpui khawp mai. Tetei bulah chuan, Tete, ka tianga kan thuruk te kan han sawi hawng ta, rawn irh chhuak ta avang khan An nupa inkar lamah te chuan tun hma pawhin tianga te Mapuii a buai vak hma pawh hian buaina leh harsatna chu a chhuak em lo ang chu maw kan ti a Tetei chuan chutiang lampang chu engmah ka hre lo engmah ka hnenah an rawn sawi ngai bawk si lo a. Bakah dik tak chuan nupui pasal nei tawh ho hi chu e, kan inbe fum fe vak tawh lo. An ni erawh hi chu tianga harsatna an tawh chhoh takah hian kan inbia leh a ni mai a, an ni pawh harsatna an tawh loh chuan ka inbe vak ngai lo. Nang nen hian tihian kan la inbe hram hram a, nang pawh hian min be lo tep tawh ang tiin Tetei chuan buaina leh harsatna an tawh leh tawh loh a hriat loh thu a sawi a. Chutia Teteiin chanchin min rawn hrilh tuk tuk leh ah chuan Mapuinu zawkin Phone ah min rawn call ve teh mial bawk a, Mapuinu chuan Mapuite chanchin vel te chu an rawn sawi a, engpawh ni se in thiannu hi tawngtai pui a ngai a theih tawp chuahin mahni awmna hmun theuh ah lo tawngtai pui teh u khai e khai hlim taka in nuih ho thin lai te helaiah kan inah hlim taka in awm ho dar dar lai te chaw thing chawhmeh thing engkim mai in ei rawk rawk hun lai te kha a ngaihawm hle mai Mapuinu chuan a rawn ti a. Kei pawh chuan theih ang tawka ka lo tawngtai pui tur thu leh Mapui pawh ka lainat zia thu te kan lo sawi ve luam a, ka lainat mai piah lamah ka tawrhpui tak zet a, chutianga harsatna nupa awm hran ngai hial khawpa Mapuiin an tawk ta chu ka thinlung a natpui vawng vawng mai. Keini pawh nitin zan tinin a changin chhun lamah kan duty a, changin zan lamah kan duty a. Kan duty loh karah pawh khawnge kan haw teh ang tih theih a ni mang si lo. In lam khaw lam te han ngaih veng veng chang te pawh kei pawh unan liam chho zel takah chuan ka ngah ve thin khawp mai. Ka nu leh ka pa te leh ka chhungte pawh an ni erawh chuan dam tha a, chanchin kan inhrilh tawn zel a. Tin, tunah chuan thlahlawh engemaw zat vawi engemaw zat ka lo la ve tawh bawk a, kan chhungkua pawhin kan ziaawm chhohpui viau tawh a, ka nu leh ka pa pawh Zangkhai thla kan tiin an lawmthu ka bulah pawh sawiin Pathian hnenah te pawh lawmthu kan chhungkua hian sawi tur kan mah kan kan ba nasa khawp mai nang pawhin Pathian hnena lawmthu sawi hi lo mang nghilh miah lo la lo hlamchhiah miah lo la lo ti tang tang zel ang che Pathian malsawmna a zar ti hian hma kan sawn chho ve zel a lo awm em mai ka nu leh pa pawh hian an rawn ti ve thin a. Zan khat chu zanriah kan ei kham deuh chauh tih ah kumah ka mut zal mai mai phone ka khawih mai mai laiin Tetei min rawn call hlawl mai chutia Tetei chu chutia Tetei chu message hlerin min rawn be thin hmasa thin si a a rawn call ve teh mial le tiin kei pawh chuan call chu ka pick up thuai a chutah Tetei chuan enteh enteh i buai em ah buai lo e hei zanriah kan lo ei kham deuh chauh a anih tak chu a nuihzat thlak ka ti dawn nge ni a thinrim thlak ka ti dawn nge ni. Ente, Zarmawia kha Mapui an in lamah an in enkawl mek laiin ente anmahni thawhpui nen sawi deuh a awm a nih chu. Nangni ho hi ka tiang khan in inkar thu kha in tir chhuak ta bawk si a, khang vel avang khan an nupa inkarah te hian kan hriatpui miah loh hian buaina lo chhuak ru reng a ni lo maw? Tetei chuan a rawn ti a. E, Tete, lehlamah chuan nia, chungte pawh chu thil a awm thei ve tho chu a ni a, mahse kan sawi tir kan sawi tir velah kha chuan Zarmawia kha chuan a hriat thiam hmel viau asin mawle. Tetei chuan, Aw, i piangah te chuan i hmaah te chuan engtin nge hrethiam lo ang deuha awm thei ang le? Bakah an inen pawh thian tun in nia, engtin nge ngaihhuat ngam ang? Mahse hetiang a lo nih takah chuan kei chu an nupa inkarah hian a hma tawng tawh khan khi a lo awm buaina a lo awm tawh a nih ka ring tlat a ni, Tetei chuan a ti a, a van pawi leh zel tak e aw. Tih vawng vawng mai loh chu han sawi tur a vang duh khawp mai. Tete lahin an buaina an chanchin lah chu min rawn hrilh lah a chak ve em em thin bawk si a, min rawn hrilh tawh suh lo tih ngawt theih a ni bawk si lo. Lamah chuan ni e, naupang tiat atanga inkawm ho kan ni a, Tete te pawh Mapui te ho pawh ni sela, harsatna leh buaina an tawh chuan kan thiante an nih ang pawhin nia an chanchin chu kan tanah pawh hriat ve te pawh a pawimawh ve hrim hrim bawk. Chutia an thatna tura kan tawngtai pui lai mek chung pawha that lam aia that loh lam an inkar boruakin a pan chho zel mai chu a mak ka tiin hriatthiam te pawh kei pawh chuan harsa ka ti khawp mai. Chutih rualin a tu zawng nge dem tur ni ang ka hre lo a, keimah ber hi mi ni ang dem tur ber. Ni lamah chuan Mapui pawh chian kuan lohna hrisel lohna intlak buak a, chutiangin harsatna lo tawng chho ta ni seng. Zarmawia pawhin pawnga taka a hriatthiam loh ngawt emaw chutianga han tawng pawng han lerh san ngawt chu thil theih a ni dawn em mawni le tih thleng te pawh chuan ka ngaihtuah a. Tichuan Tetei nen erawh chuan eng thil dang mah sawi thui zawm lovin kan inbiakna kan tuh tawk thuai a, kei erawh chuan Zarmawia leh Mapui chungchang ringawt mai chu ka ngaihtuah zui leh tlut tlut mai. Zarmawia kha mi puitling tak a ni a, mi smart tak a ni a, buaina an inkarah, an pahnih inkarah buaina a hma atangin nei em em lo ni ta se, chutianga mapui hrisel lohna leh a buaina avang ringawt a, han ler san ringawt mai chu thil ni thei niin ka hre thei tlat lo mai. Chutih rualin kei lahin a ni telin mapui ka hmangaih zia te, ka ngainat zia te ka inhre chhuak thuk telh telh a, engpawh ni rawh se mapui. I tan theih tawp ka rawn chhuahpui dawn che nia, Zarmawi hian a lo phatsan hlen ta che nih pawhin lungngai reng reng suh. Thlawi khat pal tlang mai mai te chu a na lo teih teih em mai, kei pawh i tan ka rem leh lo vang, i tan ka rem thut lo ang tih pawh a sawi theih miah lo nia aw tiin Mapui bia ni awm tak chuan keimah hriat tawk lek chuan pawnah chuan bathlarah thuin ka phun ka phun a. Nakinah chuan ka thianpa Arnav a rawn chhuak a, Arnav a chuan Ka thian i va i khua va har awm ve, ngatinge pawnah mahni chauhin i rawn i lo thut a? a rawn ti a. Tunah chuan Hindi ah pawh improve nasa ve tawh khawp mai, vai ho thian te ka vai tawng thiam belh chak lutukin ka kawm hram hram thin bawk a, Arnav a leh Siddhartha te hi ka kawm deuh bik an ni a, anni hi Assamese an ni a, anni pawh hian Mizo Mizoram chu Unau vek alawm kan nih North East chu ti hian kei pawh min duhsak in min kawm nel ve em em a, tin vai tawng thiam belh improvement neih ka duh zia te an hria a, anni pawh hian vai tawng hian min be lui kher zel. Anni erawh chu sap tawng duh tawk an thiam bawk a. Tiang velah hian ka ngaihtuah tak mai mai chu Mizo hi Vai tawng bikah hian Hindi bikah hian Mizoram state ho hi a tlangpuiin kan lo hnufual, kan lo hnufum deuh dawn a nih hi tih te ka ngaihtuah mai mai. Chutia kal khawm hnuah chuan North East atangin Manipuri te, Nagaland te leh Assam, Tripura, Arunachal thlengin an awm ve a, Meghalaya te pawh. Mahse, chung kan awmpuite zingah chuan vai tawng thiam lo tawp chu an awm miah lo mai. Mahse, keini Mizoram atanga kal hote zingah chuan vai tawng a mika mak hre lo an awm nual mai a. Hindi lamah hian tan lak kan ngai a ni tih te chu ka ngaihtuahna a awm mai mai. Tichuan kan ti nek nek a, ni te an lo ralin hun te an lo her liam ve zel a. Tete pawhin report a rawn pe lo a, midang pawhin report min rawn pe em em lo. Eng nge chanchin niang aw tiin thla khat ai rei zet a liam hnuah chuan keimah zawkin Tetei chu ka han be a. Tetei chuan, Awi tunlai chuan chanchin engmah report ka dawng lo a, ka lo ngaihven lutuk lo. Tunlai chu hei hna thar ka nei ve ti ila a nghet chu ni lo a hei arah ka thawk ve a, chuvang chuan inbuatsaih Ka vawi khat hna neihna ni bawk si a, inbuatsaih reng reng hian ka hun hi ka hmang zo a, ka buai ve lutuk a, engpawh ni sen chanchin kan lo ngaihven ange. Kan thiante pahnih hi nia, an kar boruak hi a hahdam thlak lo lutuk a, ka hriat chhuah chang chang hi chuan ka tawngtai pui leh tawp zel a, tingaihna avang bawk si tih theih lah kan nei tlem bawk si. Tetei chuan a ti a, ani leh midang ho hi an tha tlang hlawm a niang chu maw, engmah chanchin hi A, kan inhre pawh em em hlawm tawh bawk si lo a, kan ti a Tetei chuan. Midang ho chuan tha a nei ang, an tha ah ngai mai ang. Chhiatna thu lam leh buaina thu lam kan hriat loh hi chuan kan dam tlang kan tha ah ngai ila, a thlamuan thlak e, lungawi thlak e, Tetei chuan a ti a. Tetei bulah chuan e chutianga hna thar i nei ta chu Tete, ka lawmpui khawp mai che. I phu ni, nang hi chu i tum ruh bawk a, i taima bawk a, Tetei chuan. Chutiang kawng zawngah chuan kei ai chuan nang fel e. Exercise i lak peih zia te, i physical fitness i ngaih pawimawh zia te leh i thawhrimna zawng zawng hi a hre chiang ber tute zinga mi ka ni asin. Chuvangin phu tih zawngah chuan kei ai chuan nang hian hei i hna hi i tum em bawk a, i phu hliah hliah ka ti. Nia kei pawh lehlamah chuan a ka phu hliah hliah vang pawh ni lovin ka vannei a hei kan hmu ve hlauh a nih hi ka lawm ve khawp mai te tei chuan a ti a. Nikhat chu Mapuinu zawkin min rawn bia a, Mapuinu chuan, Hei Mapui pawh in lamah a haw ve leh ta a, tunah chuan a, an pa pawh, nia, eng emaw khan awm ve deuh a, pa rawh chu tunah chuan nupa inrem takin an awm ve leh tawh e, lo tawngtai pui zel ula. Kan zavaia kan tawngtai puina hian rah tha a chhuah zel a nia hei, anni pawh tunah chuan inrem takin an in hruai leh tawh a, bakah tunah chuan a, inthen lampang hawi thei pawh an ni lo hrim hrim mai. Naute a la lian bawk si lo va, Mapui pawh theih tawp chuan helamah kan han enkawl a, doctor te kan han rawn pui a, chunah chuan ni pawh a zia awm tawh lutuk a, aa eng eng emaw an zai tih ten a lo ti buai ve deuh a, taksa han hrisel lo chho ah khan khang vel kha ni e, Mapui nu chuan a rawn ti a. Chutia Mapui nu nen Mapui te an inhruai leh ta, kan lawmthu te leh eng eng emaw kan ti tihna karah chuan Mapui nu chuan kan thu dang lai chuan, Mingsang, nangni pahnih hi Tetei nen hian insawi rem ve mai ula, engah nge maw in thian dangte zawng zawng an nei fel tawh a, in pahnih hian ti hian in la nei lo a, engah nge maw in inpeh hel in inpeh hel le? In chanchin leh engkim in inhre chiang a, in mizia, in duh zawng duh loh zawng, in lawm zawng, lawm loh zawng zawng zawng. In pahnih hian insawi rem ve mai ula, in fel ve ve ropui sia nangni pahnih phei hi chu e hna nei ve ve leh nghal. Han innei ula khawthlang hian han lawm mup mup ila nuam dawn asin. In thian dang te ho pawh hian han innei chiah ulang chuan e, an lawmpui viau ang che u Mapuinu chuan a rawn ti a. A khai, pi sawm chu tiang ringawt an thei dawn a mi? Tetei te nen te chuan thian ho kan ni a, a chutianga a in dek slide lampang zawnga han in en te chu a har awm em mai a, fiamthu chuan ka lo ti mai mai a. Mahse Mapuinu chuan, E khai, ka lo sawi, ka lo sawipui ang che. Tetei hi nei teh, a fel tin nang lah i fel bawk si a. A dik tak chuan e, in thian ho helaiah in rawn che tla nasa a, a lehlam lehlamin a hmei, a pain, in mizia, in chetzia engkim mai ka hre chiang tawk viau cheu a. Tetei nen hi chuan e, ka lo focus deuh ber thin in ni a. A dik tak chuan Mapui tan pawh khan Nang hi ka it ru thei thin khawp mai che a, mahse a ni nen lah khan in infiam vak vak ringawt a, in intum awk awk ringawt a, a inngaizawng tih lampang kawng kha in hawi lo ropui mai si a, chuvangin Tetei nen hian in sawi rem ula. I in kum a upat lutuk hma hian innei ula tha ang, dan khatna in innei ula, lawm hut hut ila, a tun atang hian ha lo tat hriam nghal ila tha ang. Mapui nu chuan a ti ta hmawk hmawk mai. A i van ho tak e aw, ka nu sawmi chu eng nge maw chutia a rem nghal tih ni awm tak a. Chutah Mapui nu chuan, Aw, eng chu nge rem lohna tur, rem lohna tur eng nge awm? Nang hi hnam dang ngaihzawng te hi i nei te hi nia nge? Helaiah chuan ngaihzawng i nei lo tih ka hria a, kha lamah ngaihzawng i zuk nei a mi? I nei loh chuan eng nge rem lohna tur? Lalte tei pawhin khawiah mah ngaihzawng hi a nei dawn lo tih hi ka hria. Ani hi e mipa lamah hian a zei thlawt lo. A hmel a tha a, a pumrua te a tha, a fel em em ringawt a, mipa lamah hian a zei lo. Chuvangin sawi rempui i ngai tih rem in ngai. Sawmi chuan a ti zui leh hmawk hmawk a, chutih lai tak chuan kan puin min rawn ko vangin Sawmi bulah chuan hei kan puin min ko lawk a, kan kal lawk ange thil sawi tur pawimawh awm a nia nge ka ti a, kan inbiakna kan ti tawp ta. Chumi zan hma puin min rawn call zanah chuan eng eng emaw ka ngaihtuah a, keipawh lamah chuan nia Tetei hi a fel khawp mai, a rilru a puitlingin Tin lehkha thiam te an lo ni bawk a, a hriatna pawh a zau thain amah hrim hrim hi a dam thlup mai bawk si a. A hre chiang apiang tana nupui atana it awm tur, a bel chiang apiang tana famo atana it awm tur a ni a. Mahse vawiin ni thleng hian ni e, ngaihzawng tia han sawi tur em em a neih pawh hi keini thian tho hian kan hre miah lo a. Mahse hei leh chuan hei Aizawl lamah hna thawkin college te kal a. A zirna avangin Aizawl lamah a awm a, tuna phei chuan tichuan hna te an thawk a, ni hi lo nei ru reng ang em le? Chutia Nusawmin min rawn sawipui takah chuan Mapui lah tiang lo ni bawk si nen, tin midang an chhai ve dawn thin a, midangah hian ka lungdumtu tak hi ka hmu thei thlawt bawk si lo. Lehlam zawngah chuan ni e, Tetei te pawh kan inhre chiang tawk a. Min lo iai lo a nih chuan kei pawh hian chutianga ka han iaina tur em em ka hre hran lo va, chutia khumah chung vel ka ngaihtuah mai mai lai chuan ka van ho tak ka nusawmin khatiang a rawn tih vanga ka e pawh te te chu enge maw ka ngaihtuah zui vak vak le tiin lukhumah ka kut pahnih lukham meuh a chung lam thlir a ka ngaihtuahna ka sawr bing ta lutuk chu ti tawpin ka phone ka lukham bula mi chu kan la kang a. A tuk tuk leh a Tetei'n min rawn phone ve leh thung a, Tetei chuan an chanchin kha i lo hria em? An lo inhruai leh tawh anih chu, ani pawh an karah engmah buaina a awm tawh lo anih hmel a rawn ti a. Ni e, ka lo hria, Mapui nuin min rawn hrilh a, a lawmawm khawp mai. A, kan tawngtaina Pathianin a chhang ania nge ka lo ti ve mai a. Tetei chu nui zui deuh har har a, engei nuih zui chiam a? Tetei chuan, Awi nuih zatthlak lutuk. Nizan hmasa nge nizan zawk pawh ka hre chiang tawh lo, ka nuih a za lutuk hi e, ka ngaihtuahna atang hian a thi thei bawk si lo, ka mawngah ka lo hmuh che a, kan lo innei dawn a, mahsa mahse kan inneih dawn ni takah khan thlipui thawng lei vir kan ti dawn nge khatiang kha a rawn thawk a, kan inneihna tur kha a lo buai leh vek mai a, a nuih zat thlak lutuk ka harh zing ka harh chu e, ka khi vur vur mai, ka hrilh chak tawh lutuk che a ka theihnghilh. Ka rilru atanga bo hmain ka hrilh che ni chu tiin a nui zui hak hak a. Khaia tete, hei chuan ka innei mai dawn a mi? Thlipui tleh hun lai pawh ni mang si lo a, tia kan lo fiam leh chu Tetei chuan. Tak takin Hmingsang, kan han fiam thu hlut nain Mapui nen hian nia i chungchang kha kan sawi nasa thin a, a hrim hrimah kan naupan lai atang khan kei ai kha chuan Mapui kha I ngaihsak thei hrim hrim, i chhan thei hrim hrim school kan kal ho lai pawh khan, middle school kan kal lai pawh khan tum khat chu ka la hre reng ka theihnghilh thei lo. Lalchhan Tluanga te hoin min tih buai khan, keimah kha min ti buai mah zawk kha nia. Mahse in rawn kal khan i rawn kal ve khan, Mapui kha in rawn chhan vel a, in rawn kai vel a, khami ni te kha e, ka hre reng ania ka mitthla ah hian a la cham reng. Ehe i van hre chutiang ka hre tawh lo re re middle school kal lai tih vel. I memory van tha ve a, tha ang chu ka thik em alawm khami ni khan Tetei chuan a ti ta hlar mai. Enge awmzia i thik em tih chu enge awmzia? Khang middle school kan kal lai vel khan a awmzia chuan nang hian min lo star reng tihna mi a? Tiin Tetei chu fiamthu ti tak deuh chuan kan zawt let a, Tetei chuan star e mawle ka star che a, Mapui bulah hian ka sawi Mapui bulah pawh hian ka sawi thin a, nang lah kha i inla pa thei ropui sia. Mahse nang lah in tikhan ni khua lo rei chho a, Mapui ringawt hi i ngaihsak chho a, i ngaihtuah em em a, a dik tak chuan kan thian ho hmeichhe zingah hian Mapui kha chu i duat fal alawm. A in vai khan Mapui kha in ngaihsak thei hrim hrim mipa ho kha chuan a chang chuan ka thik thin asin aw Tetei chuan a ti a. Ka nui hak hak a, Tetei chuan, Nui suh, khatiangin nui ringawt suh aw, tun thleng pawh hian ka la thik lo ang tih pawh sawi theih miah lo nia, a ti zui chu. Lal Tete i van over mai mai tak e aw. A ni leh tunah hian thik tur pawh awm tawh loh hi hei, thikin awmzia pawh awm tawh loh hi. Aw, awmzia awm tawh loh pawh ni sela, i rilru zawng zawng amah i la pe tho alawm, Tetei chuan a ti a, a serious chho hmel ta viau mai. Tum loh deuhin Tetei nen chuan chutiang lampang chu kan sawi tui chho ta. A chang leh kan inhnial a, a chang leh kan nui dun a. Ka nu Sawmi lahin min rawn fiam, min rawn sawi hmuh bawk si nen. Tichuan chumi zan atang chuan Tetei lamah chuan ka rilru chu ka tum loh deuhin engtin amawni ka pe ru deuh ta tlat mai. Miten an lo sawi thin a ral khat hlat deuhah Kawlva len chhamah kan awm hian kan ngaihtuah veng veng te hian min lo ngaihtuah ve duh lutuk an tih thin hi a lo dik chek a ni ang chu maw? Chutang chuan kei pawh chuan Tetei chu ka ngaihtuah ta tlat mai. A hma Mapui ngaihtuah thin khan Mapui lamah beisei tur awm tawh loh lutuk vang nge? Tin, ka tanah pawh mi nupui ni tawh han ngaihtuah leh hnuhnawh chu Tlawmah lak thlak ve bawk si a, chung vel te chu a ni ang chu Tetei lamah chuan ka rilru ka pe deuh ta. Tichuan Tetei pawhin min lo ngaihtuah ve chek a ni ang chu. Zanah te hian ka lo buai deuh pawhin Muttui aw tih te, zing lamah pawh Good morning, i tho tha em, i dam i tho dam em tih ang chi te. Keimahna message ka thawn lem loh pawn min rawn thawn ve ta ziah mai. Chutianga inbia inbe chho ta nana na chu thian satliah ni lovin keini pawh chu ka inngaina chho telh telh a, a tawp a tawpah chuan Tetei nen chuan nunhlui leh sul hnu kan lo ngah ve tho bawk si nen kan inngaizawng chho ve ta ringawt mai. Mahse kan han inbiak hian a tawpah hi chuan kan inhnial leh nge nge thin a, nunhlui kan sawi chhuak a, Mapuii a thik theih zia bawk hi a tawpah hi chuan Tetei hian sawi chhuak leh thin. A chang chuan kan nui a, a chang chuan kan han lungawi lo deuh a, mahse ka ngaihtuahna a lo awm ta chu kan tana khuanu ruat loh te hi chu kan neih hi a rem ngai lo a, Mapuii kha chu ka tan khuanu ruat a ni lo aniang, ka tan khuanun Tetei hi a lo ruat zawk aniang e. Tih te chu tun hnuah pawh ka ngaihtuah ve thin ta. Mahse chutianga Tetei nen kan inkar kan sawi vel tawh hnuah pawh chuan Tuma hnenah kan sawi lo a, Mapui nu, nu Sawmi hnenah pawh engmah ka hrilh chuang lo, ka chhungte hnenah pawh engmah ka hrilh chuang lo va, Tuma hriatpui loin kan pahnih chuan nitin zantin deuh thaw chuan inngai leh inthlahlel deuhin Ka inbe chho ve ta zel a. Tichuan hun leh ni te an lo her liam zel a, sipaia ka ṭan aṭanga ka chhuṭi hmasak theih ber turah chuan haw turin ka inbuatsaih a, ka haw tur pawh ka phur khawp mai Tetei nen. Chutianga kan inkar rin lo leh beisei loh lamah Ka han sawi fel ta thut mai chuan haw min ti nghak hlel khawp mai. Tichuan Aizawlah thleng chhoin kei pawh kan khaw lamah tlang lovin Aizawlah zan khat riah ngei ngei a ngai tlat. A chhan chu Tetei Aizawlah a awm miau vang a ni. Tichuan ka nite hnenah innghatin chumi ka thlen zan chu ka nite inah riak turin ka inbuatsaih a. Ka pute ten ka haw te an lo hria a, an ni lah in enga tinge helam ai rawn haw loh an lo ti ve bawk. Umm eng pawh ni se zan in chu hetah kan riak anga, naktu zan khatah ka rawn riak anga tuk leh ah ka haw mai dawn nia ka ti ve ta. Tichuan ka thlen zanah chuan phur em em in Tetei te in lamah chuan leng turin ka kal ta nghal a, Tetei tana ka thil hawn sak te chu kan keng a, ka van phur tak em. Tichuan. Chumi zan kher kher chuan Tetei a chhungte a ni. A pute hnena awm a ni a, a pute chhungkua thil pawimawh ah chhungkaw thil pawimawh an chhungin an lo kal vek a, amah chauhin in an lo nghah tir a. Tetei nen kan inhmu chiah chu ngawi rengin engmah sawi hmasa lovin kan inpawm vawng vawng mai. Tetei chuan, Hmanah i rim kha i la namin ka hria, kan naupan laia i rim kha a awihawm loh e, naupan lai rim ber kher a rim chhiat awm awm nen. Tetei chuan a awihawm loh a, naupan lai hi rim hi a rim chhe lo nia aw, a rim a fresh teh mai nia naupan lai rim hi, ka lung a leng kha hun lai kha. Ngawi teh, lunglen lam chu sawi lo teh ang, lungleng tur pawh kan nih loh hi, hlim tur kan ni zawk dawn lo mi? tiin a khabe ah chuan kan chelh sak a, Tetei chuan teh reng mai, ka hlim lutuk, tunah chuan ka thinlung duhthusam te kha khuanun ka tan an thlen tir mek ta si a, hetiang hi thleng ang tih hi ka beisei ngai lo asin. Inthlahrung lai ti tih deuh chuan Tetei chuan an ti a, chutia ti chu engmah sawi tawh lo chuan Dimteiin hmuiah chuan ka fawh sak a, ani pawh chuan min lo chhang let ve in inkuah inpawm chung chuan lungchim em em in kan in ei ta dek dek mai. Tawkfang kan inhnek dek dek hnuah chuan thut zai kan rel a, Tetei tana ka thil hawn te chu kan pe a, ani pawh a lawm thiam khawp mai. Tetei chuan, Nte, kan pahnih kan inkar thu hi tumah kan la hriat tir si lo, tuman an la hre si lo a. Mapui hian lo hre ta se, engtin nge tih ang le? Min lo thik ang em le aw? Tetei chuan a ti a. Engah nge maw thik ang che le? Lo thik che pawh ni se eng nge? Ani chu mi nupui a ni tawh a. Bakah, thik lo ang che. An pa nen an inrem tha viau a tih kha a nu pawhin. Tetei chuan, Ka lo ngaihtuah mai mai thin chu Zarmawia pawh khatiang khan biakin a hawng meuhin a innei a, bakah amah kha a smart theih teh reng nen nangmahni ai pawh khan a dik tak chuan intituah vawn intimi tak thiam a ni a. Hetianga nupui neih hnuah khatiang zawng a ler ang zawnga hmingchhiatna a neih kha ka ring ngai miah lo asin mawle, a mak ka ti e te te chuan a ti a. Ni e tiraw, dan khat ni maw inneih te chuan Pathian te pawh zah ve tur a ni a, a lehlamah chuan nia mihring kan nia, tisual thei kan ni a, tuhthusam ang diak diak hian tumah hian kan hringnun hun leh ni te hi kan chhiar liam thei si lo a ni e. Engpawh ni se tha te tein a inrem leh thei a, lawmpui phawt mai ang. Ngawi teh, an chanchin ringawt sawi lo teh ang. Eng nge, min lo ngai em? A kutah chuan ka vawn sak a, Tetei chuan ka kutah chuan vuan chung chuan ka kut tang vel chu khal niap niap a, ngai teh reng mai. Mahse tihian hetah lai cham rei thei dawn si lo, khuai haw leh daih dawn si a, chuan tun tumah hian eng chen ngei cham dawn? Ka hre lo le, Pu ten kal leh tura min koh hun hun kha kan kal leh hun tur chu ni mai a, rei tak phei chu ka cham theiin ka ring lo. Enge i hna lam te, in school lampang te chu a hrehawm em? I chhe lo ropui mai si a, i student te ho chuan an star thei thin awm che. I i class lak hunah chuan i va ho phei chuan an en dauh dauh thin ang che a, tiin Tetei chu kan fiam a. Tetei chuan ka malah rawn chum daihin, Ente i sawi takah chuan vawi khatna a ni bawk si a, confi tawk a har khawp mai, a chang chuan ka lai ve deuh thin a nia. A nih leh, ka kiangah hian I lai miah lo tihna mi a tunah hian kan ti chu Tetei chuan lai teh reng mai, ka lai lutuk a mahse ka inthup hram hram a nih hi, tiang em em hian i hmaah hian ka lai ang tih hi ka ring ngai lo asin tiin nui deuh seh chung chuan an ti a, chutah zet chuan ka insum zo leh ta lo. A khabe ah chuan chelin duhthawh em em in a hmuiah chuan ka va fawp leh a, chutia kan lo infawh dek dek lai chuan an kawngkhar a rawn ti dat dat a, kan infawp lai chu kan tawp chiang kher mai. Awle khati zawng kha chapter tu lo ni ve leh ta a, min lo ngaihthlak sak tu te in zavaia chungah ah thinlung leh tih tak zetin lawmthu ka rawn sawi leh a, next chapter a rang thei ang berin rawn dah leh thuai ka lo tum dawn nia aw. Chuan story tih thui nan leh umm zai duhte danah khan ah zai record sa hlui kha eng emaw kha ka rawn dah ve leh mai mai dawn nia aw, in zavaiin hun hman nuam vek ule. Tunge hrilh zavang ka suih lung len reng hi Eng dang lung kham i maw nang nen leng dun ila Tunge hrilh zavang ka suih lung len reng hi Eng dang lung kham i maw nang nen leng dun ila. Riang hlei ka tan hril a rem lo maw Uai nun hlui au mai lo chu. A dang si thin len tlang te Tuar har chuan ka tan hian maw I zun ngai reng a suih lung leng reng mai hi I sak hmel tawng changin hrilh a rem si lo. Ngailung run min dawn ve chang ni awm ang maw? A zual zel thinlaia nang ngailung len hi. I thlir ve em chhawr thla eng lo riai khi Han sang ila sak hmel tha pui angin Zawng chhuak na nge ka lung ti kha Ngai reng reng a nur hlui dawn hi Nge hrilh zavang. suih lunglen reng hi. Uain an hril zo ta kan hlim lai ni te kha. Ngaiin au mah ila se bo hnu khar sawt hian eng dang lungkham i maw nang nen leng dun ila. Riang hlei ka tan hril a rem lo maw Uai hnung hlui au mai lo chu. A dang si thin len tlang te Tuar har chuan ka tan lian maw Ngai reng reng a nul hlui dawn.